parfum joy chen som le pangana aloin kat le tho mai ni zan po khan ka dalu vek to nuwa ka chek a po hian aloin kat le thina ti vok nena po ka shalawe veng tu chuan e khai ka tuilu tuk don lo male solam so iwa le te ngu khai ti in an pelam chu apan pui le ta a chulama chuan thil chi sang sang an huta cheu maya lekha chutna khol velte a herna engeng molian pui pui te puan ta na te la phiar na te puan thoina te bungbel siam na te le bungrua thinga siam na mun te zai zer na le kai roina mun te lemjek na mun le man ro thatak tak te electric bungro siam na te phekhok siam na te lekha zir na te le thil chi sang sang chu thler khata chuan in ko sang sanga alo om cheu maya a then te chuan nan lo thok sau sau lom boka te chuan kare wa han ro pui em vele heng hi tu ten nge thok thina oi avan ro pui tak em ti chula veng tu chuan a heta khosa ho te hian ti la kul chunga mi te hian an thok so mai ani hati a te chuan damlo an ni sia alo ti ha a veng tu chuan damlo te pon ni boka tin damlo te po hian dam doi rengot pialama an rel rukal na zong le tui zong hi an dam doi thani bokani alo ti le maya te chuan e ka hrathiame an tui zong a piang an thok theu ti nem ni alo ti le a veng ti chuan ni mai e amai ro chu thiam zong bik reu nei te kan ni hloma wang hian an mani fui pa zelin an tuina bik theu hi an ti thena ni ber mai ti hian heta tang hian enge mo hi kan thon chuak ve renga Mizoram chau ni lawin rampona te po kan thon chuak ve theita hiala tuna phei chuan ma son tak zet to a reilo te a he mun hi mi te ngaya chuan misual da khom na mun ni ma sela kan ram le nam kol tlanga pathian man ro tangkai tak khovel deng pha kan ni lowang ti hi a soi theilo hial to ni atita a te chuan awan ro pui tak em hetiang mun hi kan rama aw mang ti po kalo hrengai lo ati nai na ya veng tu chuan ala reilo boka tin a mun hi fian riala hriat me har dewani amero chu hei tuna chuan hriat a hlo mai ne loin lar to viawasin thilmak tak mai chu mizo te hi kan that chemo kan in ti fowa rui hlo ti mi phei hi chu that che viawa kan ngai mai thei ma se na po han thok veng yel mai la ma ba khi pin hlom e ma wang te hian kan lo pe lo mai lo mole kan talen theu le kan tuina zong te hi hanin hai chu sak theila that chiat thi aum karing lo tuna kan naw tengat pe hi chu an ma ni chakna hian a zo lo khopin an taima hlomani ati a zana lo reidon tabok nen mun pakhata chuan an cholta a chuta chuan ma zo po chuna ron fin vet a ei tur chi sang sang le in tur ten ron soploma an du to kan ei nu chuan ho turin an chuak le ta a an ho konga chuan te chuan thu dang reng soi dur a hrelawa doctor le nurse ten laman nei vek te kha amakin avan ro pui e o a reng thua khatianga edik te choi chona changan hria te ka van mak an talente an tuina zong te nen laman an hre thei mai kha an ro pui e mani hati le borbora puite chuan kan khuwa kan thian pa zara chu edik han ni ve se o khatianga khan om venga aturu ngotang tuma khan an tluk lo chiang kherang halo ti ve a ma zo chuan enge zara chuan chu ti taka thiam chu ti ne lo zo thuaya puite chuan lemziak mole thiam te sin uma zo khatei om mai po kha aziak thiamang che chubaka thil siam chi sang sang te thiam khom mai ma se an re theilu tuka chubaka thingtlang atang chuan in ti choda na shelo ve shim alo ti a ma zo chuan o he company ti mai la he mi te hian edik chau hian ma big lawa chu tiangang choi chu ngai te choi chu po chu an ha tho poimo takani bokolom I thian pa chu kan langai to puidonia tro puite hati maya te chon oi ke chu ma zo ka wa han ata ke o ka mun te ka tu te siam nge eng ho bul tu nge ti po ka lo hre top silawa zo na chang po ka hre eng ho ti nge khoiram mi te ti chu nge ni reng renga ti ta he ho a ma zo chuan ka soi fak thei big che lo mi mal thil ti ni ome she lo mel tak chuan ati maya puite chon chu tiangin mi malin ka tiang thil em an ti thei don em ni mi mal thil ti ni point ram dang mi te ti ni nge don chu kha tiang em te mi zoin an tlin lo to pang halo ti nang nanga ma zo chuan puite han ngai tu mai chuan thil thei om po ni lo renga ma se pathian in mihring te hna fin na pe khi atlang pui hian za somthum panga po hi kan mang phalawang
chu wangin pathian chakna ataka chhortu te chu mizo zinga po andu chon ti thei main ka lo ring zo ka sin nang nge ngai vedan ti in a han nui varvara puite chuan oilo mel taka chiklat lak pa chuan a teulo e mai uma zo ke chu khatiang kha mi malthil dia chong ka pom boilo jok mayanga ti tamak maya te chuan ke po ka ring lo pol howe mo engemaw thil ti chu ni ma na hati ve boka mazo chuan enga po chu lo ni se hemi te hian Mizoram a chau ni leven khovel mundang a po mi har sa te choi chuakin khovel en tu lani thei turin thangan kam mek boka sin ati te chuan eng thang mo tin lo zo thuaya mazo chuan ele thil che sang sang zerin mi an da ru fir fer to mole mero pui choi chuak tu ni hi antum tlata tin an doctor te hi che sang sang an nia ril rulam doctor te rui hlolama thiam na big riau nei te po an nia sinati lotlingin tak le lim tak chung chuan mangai kulpui ven lai chu mazo te ho chuan a zan sanin an chu san le tapar para te chuan thil ton te chuan ngai to la tam tak a siam sak ta treu mai ani apui nu pidari tlai leng lo ho chuan apui e rong bol pa lo zaira rat ne na chuan mami I thianu te kha a thian papa khat nen tun maya khana run thleng sin iwachi bai ve du lom ne ron ti tamaya apui chu aruk chana phude uzoka kanu te ti lo tu thian pa nge ron hruai le lo ti ve thuaya pidari chuan tu ani chu ka hrelem lo kalau en ve satlia ngota betu le chi bai tuan nga boxia ka be ve ta lem lo mai ni kha tlangwal mel thatak lian thatak ni mai in ka hria nau pang ho khan than ti na samaya kom chaknula pe ki chuan te van nei zia kha abial pa niang awahan thatak sap ai poina tha ka ti fe zo karon ti ngong mai than ti na samaya lo ti borbora apui chuan rina nei lo mu chang na chuan anor alo chau ni ber hian a hремaya wa muta se engtinge omang alai chezo vekanga ain thunun thiam lawang tia hlau si kalchak te ma sela angai na le aza na chuan a kaltir ngam talo zo kani ril ru boi taka omlai chuan an kong kharun ki kar tu chu thin phu dep te pine lo chhona arina ngei chuan te thian dun chuan ron lang ta hlol mai le athi sen jung zam ataksa zong mai chu a trek non chuai ni ber hian a hria to sa po ni ma se ain thunun zo lo chu phu de on maya ato pa chuan enga tingin ron kala ang lo amak ba deuh ni hian a lo ti te chuan o kan ngai to chemole idam thin mo apui ti pa chuan anui haka apui chuan anu cho ko ve thuaya a thian te nen chuan ain mel hriat tir ngal borbora kanu hei ma zawa in korlum te ron thon tu cheu khani hi a chanchin chu ka hril to che kha kanin lo nei tu ten nia ma zo hei kanu ni hi kanu te hi chu hriat khati in a han ti zunga pidari chuan ni tak chu ma zawai ni ang ti ngai na reng ka lo hrelo in ron thleng tir kha ka lo mu ve reng chewa chibai tuin nga chia karon chibai ta lo mai cheu ni kha a lo ti ve zung boka ma zo chuan pidari chu ifanu nen chuan ini nang veu takani hi apui hen lo chhun em cheni hi le iwang lai ro chu atluk lo deuh don thu gani hi ti in apui in hron ani ti hrelo ang mai chuan han fiam hal borbora pidari po chuan lo hlimpha ve ema apui te ma zo te chu soitur nga viau ti lo chuan soitur ber po hrelo chuan ani nui le ringot mai thina apui chuan tumlok po ni haulo chuan te le ma zo te pani chu lo melton le zak thina ma zo nen chuan mit in tong chia te chuan an hanin en le thina apui chuan in thiam lo tak chuan a mit chu lo la son le ngal thuai thin ma zo chuan apui chevel en wang pa chuan apui in khuwa chuan hei ilo in du deuh riawin ka hria a han ti apui ero chuan ma zo te in le an kho sak chang kan zia te an ni in a ron lut ve tamai te chu angai tu in ate chem ni ber hian a in hria theini se tuirala luan bo dai mai du na kalaya chu tianga ma zo atong a hriat le chuan zak tak chung le zak lo ang tak alang ve tlat chung chuan chu ti mo kan khoi ron hu meu chuan nang deuh hian ni lom ni in du zok chu alo ti ve ngota ma zo chuan hei kanin du lo zia chu hriat reng hi ha po soi theilewin karon pan ngal chung che nia tro te alo ti thuaya apui chuan engtinge ma zo heta te Christmas ron man ve du reng chu le itiro pui ngai mai a ti pain ma zo chu famel le ma zo chuan lo en let ve le chia box inen
apui chuan a thil soi chu a soi sual nge a soi fu po hre thiam ta chia lo ma zo chuan nang meu iom na khua te chu enga nge kan hmu chak lo te lu lang le kan lo thlen ma te khan kong la ka khan khove la lo tom manang ti ka hlo ma zia chu e a lo ti vata apui chuan i kha be nge i hmui hi in sebran jok po ka hlo i thluak la hi tuam tu lu ru po hi thluak hlang ni mai om he na in soi rem chak shap le ngala fiam thuine lo ti ve thei ta rama te chuan in ngai hnekin inin hudek te ka inin hnial le ringot mai inin om lutuk in hmui ve ve kha ka da sanga ka in hnial ti shep turania ti pa a komchar lam tuk vera da vo pa chuan lo nui ar boka chu urlok zan man dan tur chuan rel ve na satamaya ma zo chuan an dua piang a pe thu lo soya te chuan thil kan khom ve mo len khom ve mo rot ta boka apui ro chuan thil kan ai kha man dan thadeu ka hriania te na du dan chu soita a midang po an lo phur boka chu tianga in bo sai ril ran chung chuan te thian dun po an hong vele ta a zana anin khom ban nuwa engemaw chen Christmas thlen ina an zai khom ve nu chuan apui te thian ho chu anin zui sang ta dem hloma apui chuan a thian zui chu a som ve boka khovot takara chuan theiang to ka in tuam lumin an phur tlang hle a an van ne siamin zui chuan an tingtang aron keng chuak thei hlau bok si venkil khor tak a then phei chu bokwak deuh thok kal ngai na ti chuan anei tu te chu hne takin kal zung ma se anero chuan kal harsa an ti hlom thei khopa in pakhat luka chuan an zai ta thama an zai zawin kongka an han ki ka nuber tak hian aron honga an ni ho chuan lu ta damdama nu chuan zakmel tak lein thiam lo tak chung chuan pek tur chau po kan vanei lo em hei te hi o ti in che nga chau chuin thlarung tak chuan aron phur choka an ni then ho chuan hlim takin an la a an chuak mai done mo tin hu chuan kapi ithil pe khan hei hi leita ti in cheng zan hi chuan peta a chu nu chuan mak ti em hian oi kerei avaro pui em lalpan mal som chau ro se nupul tau hian alo ti mola mundanga pon local zela mun pakhatan kal lena chuan nu pakhat chuan pek tur dang nei lo wang chuan a fai rel be la bu fai om chu ron suak ri roka ndut no khat chu ron suak shama hei chau lo chu pek tur chau kan nei si lawa ti in an mani point thangam lo chuan zak takin a che boi deuh nei maya ma zowa rethe om zia po hre phak lo le sum le pai chu soi lo bu fai nei lo pe chu hria ta hrengai reng lo chuan chu tiang ang an hu zet chuan khong ai nei na luang le mani bere kapi ithin lung kha ithin lung rang ka chak ai hlu nei zong po uilawa midang hlan phalna thin lung nge kha tok adang kan dil lo che he poisa hian ithin lung thatna kha lei zo lo ma sela a that zia lom puina hei hi oti in cheng zathum chu pele ta a chuno chon makti taka meng phar on le zakti hriat ngoya ma zo te then ho mel trok pa chuan o enga tinge heti zo zai atam box si ti in alamai ngam lova ma zo chuan kapi nang choni ai po i phal kha khai thin lung ka hei ai hian atam zo kani ti chung chuan a pe a nu chu chap ta zoi maya ani le tong trai na kan hmang ve nge o zak tak le lom ti hriat ngoi chuan a ti a thing thria chap zoi chuan lalpa ke mi re thei tong trai na ilo hriat ve wang hian ka valom em faten thil tharan du ve si a ifopa pian chama an hlim ve ka du sia kanei zong in ka lei sak ve a bu fai le na tur po kanei to lo wangin a zuar tu hne na pat ka dila keni tan pat tur om lo ani kha mi zinga po kanom ngam lo wa i hne na mangangin lalpa ngei maila i phal chuan thi thlengin kan nge yang I thu ni ekati lain ka be sei pha ngai lova I tir ko te ron tir ta mai hi wa mak em lali so pian cham lo thlen nia I pek nge mangin bu fai ka lei ve thei don ta fa pa min pek to nu in ka pa bu fai le na tur min ron pele ta si lali so krista mengin lom thu ka hrila che ti in a trap ta vong maya a pui te ho chu in sum zo reng anom ta bik lo lalpa ke ni mitling lo te kan nei te ta na man min phal saka ya yo mi te ta na min tir ve phal hi awamak em tiril rumol mol chung chuan akal ve ta a an mania interaction le thil ti khom let chu an nu na renga lang talo an kal zela in fal deuh tak pakhat chu an pan le ta a akonga oi ema wang chuan a pui te thian ho chuan kal har sa an ti kher mai
apui chona ra chan pakhat chu rap lum ta hlau maya atluta hon maya chu vele ma zo chon ranglu tukina bo zui ngal thuaya thuelum ma chuan apum beta an kalna turin thleng thak chuan an lum thlata rok maya in kom kara chuan an top ta hlol maya an thoma chuan in nei tu ten lo chuak thuaya putar te hian laltrin khai na ron endak daka nula le tlang walin terekamoti in awa han zielo thin ve mo o thang thar ho hi zong in heti mai thina o in ma sim han dan te hi in thlum pheng phung lo hi chu in van nei te zong ani hi aman lo na tura kom kara in khor sang ta mai thina in hua lo tura in boi zo vek hlom to chu ni hi mo khonge in na em tina wapan na ya ma zo te pan hi chu in kwarial chon an ron tho chuak ta lol mai le ma zo wa mai chu tlemina khem deuh nin niana alu tang chuan thiaron chuak lum deuh ta pap boka te le zuya po in kai deuh nok chung chen an thleng thlave ta a an ron mang ang na sak khop maya putar la chuan zuya mel an hule tangal phei chu oho zui moi nang phei chu thalai hroi tu ni le ngalan lo mo ni le enga heti mai te in han om chu le alo ti le borbora engma han soi fel na chi ni heklo in chunga anin throi lu ta ma zo pem te chu theyang angin an han ruk fai saka an han en chen chon ma zo lu chu tlemin lo kak deuh hleka vok hriak te hnoin an ti fai mala apui chon ma zo romul lai leplopa alu pop chu hren sak mol pa chon ma zo poingot mai ke ma wang vekani kut khur deuh dat chung chon ati mel miela ma zo chon apui ko ta han von pa chon a en chho deuh ha a apui nang ba khan nai nei lo tak mo lo ti a apui chon a kut lak son wat pa chon nei lo engma kan so na man ve lo ma zo kanat ai zong chu he nang mani tur ta vek zo kani hi apui ka ti tak zetani bu deuh noi hena lo ti vele a te le zui chon ti gaina wakan lo hriat lem lo wang chon an lo thlir ve ringot maya ma zo chon chu itor a ka tor chui phal lo ti nem ni itor na trom pui tur chon manang khan tu nai la du lo ti na ni mo om zani tak chuan dam dap hian a lo ti le a apui chuan adam lo laya ma zo na mai thuaron thrilte nangma chawai tor hi ka phal big lo ti chunga ain tlok lai te kha angai tu na chon ron lang chuak ngal wai uaya ma zo mela zuk en chuan mana alo en thinamit meng a chungril zong fan ngal roi thin ngai mai kha zuk mule ta ka chaw deu ni ang tina zoi ngal noka ma zo ki bula chon at sop ni maya an soi nok nu chon ron har chuak le ta a te chon mangan mel takhian apui nge na engti zenge I harem I har thamo tina ron ku ngal noka apui choron tho chuak vele ta a azialo hle mai ka lu hai deu ni mai the ti a putar chon me han tu alta vuta an ai ta a nau pang ho mu to po an thole sapa melum ai chon an thu ta far loma an thu har tlang ta ti a chon zuya chon a pui chu khoi ema wang chen a thut nai sawa anin kara borok thalo om to lo boka thiang hlim tak chuan akut te chu a me zoi sak mala chu tianga te le ma zawa te in te po an lo in boi pui mala mu chon a pui ril ru chu tu ma hre thiam pui haulo chon a tal nok de ber hin a hria a en po en thangam lawa omngai na ber po hrelo hial do na in thret nu chuan aril ruwa thian thaber chu angai tu chuaka a thin zona kut ding lama chu kau chung chuan lalpa ka mual pho po ini thu ni se tuna hian nun dan min zir tira min hroilo chuan tingai na po ka hrelo ita kania ka mual pho vai chuan ni mual pho ve nge do na ni o chuba ka kani lo dan tura om ka tum tlat na hian min ngai dam ka ngai ni kanun na min ven sak zela wangin lom thu ka hrila che hati mola chuti lai chuan no pang pakha chuan apu ente hei kan zirtir tu hian anu ti danang khana ti ve aron ti tarewa apu putar chuan apuin a oma akutranga khong kau chu mu en no pangte chu en le a amit tuiron nam ta triama chu vele apui chuan in thiam lo mel tak chuan kapu engti ziange enge ka ti sual ta ka lo ti thuaya putar chuan engdang ni love khatia ikuti manang khan thakal ta a hei siamanu boral ta khain thianga akal tur khani kuti tiang khana tia min kalsan tani ani hian alo la tharengani himole olal ringi khazong ha felte lulnen afaten la te sia akal ma hi kawati ti in amonu boral ta chungai tu chuakina mitui ru kau maya
mà giờ ai rồi chuan anh trong xe lawang mấy chuan mấy al chu mit khap lek lo chuan lo en tlok thunga mi dang chuan putar chuan lo hnem lai boka putar ber chuan an dung len thu le mas man pui turan mamo zia te soin zanin zong mut mu po kan toin karing chuang lo in the sham chuan min chu san lo sham teu khai amai ro chu ti tu le kan la tur dangin nei ne ro chuan ka be singam em lo na chewa alo ti ve mol to box sinen Christmas la te sign hlim tak chuan an zai ho ta thama putar lung len chuan kai chuak ta boka niang chu alama a trap le rai thina chuti lai chuan an no pang te chu an mut hlular ta hlom boka ma zo chuan no pang ho chu hril ru sara thleng ran phor chuak sap an khum lua theu da in an mu hil ta phang loma chumi zan chuan an ma ni point an hriat thiam mai phak hau lo chuan lim min an lo zai tlai var ve ta zak maya khua alo var chuan trin zai an rel ve ta a no pang ho jing tho chuan phur takin an do thlak thleng chu ron en sap loma cheng zan hi den hi lo oma me cheno pang pakha chuan hnuk ul tau hena pun hena chuan apu ni zana local te kha anu ron tiran niang tiro mase an ni ai khan anu khalo hong le jok se apu anu kha kangai e mai kan do thlak te mu ve se alo mang tiro ron ti chuak ta a mi panau pang pakha chuan mas putar an ni nge yang halo ti a pakha jok chuan mas putar korpon hak lo ka Sunday school kan zirtir tu te ni kha ve mas putar poi hrin nge halo ti ve boka apui tong trai lo mutu kha chuan kan zirtir tu nula khan anu tiang khan atia anu khan athi don khan abianga khami khan lo chang aniang anti dai nang chi athi ve don emo katia athi ve mi silawa anu kha bianiang lo ti a putar te chuan inu khan athi don khan pathian he na tong traya chu pathian in a hrerenga inu tong trai ang khan in zirtir tu kha tong trai ve a an biak pathian ai nang chia chu pathian chuan a ron tran pui ta ni kha nang ni poin in mamo piang in pathian he na tong trai ula aron chang ve mai don cheu ni atita a me chano pang chuan mana khan do thlak kan nei thina tuna chuan kan nei to silawa ni zana kamudon khan pathian he na ke chu do thlak ka dila min ron petani hi ke chu ka tong trai zel to angaron ti vele ta a na unau te po chuan ni tong trai wangin ke ni po do thlak kan nei ve niang ke po ka tong trai zel to angan lo ti ve ta sap boka Christmas suhlim takin an mang chho ta zela ma zo po chuan zo khua a Christmas man chu nuama ti in a hlim a an ko san thalai tele nu le pa te leng khom in thanga hunan manang khani lova an zawaya an hanjai hawan la muk mai te chu ro pui ati a tu ma roi the thila boina le har sana siam anom ve bok silo thing pui lum tur te chuan thalai ho chuan phele sang bok thina chu thiang chuan ma zo ril ru chu ti hlimin nuam ati tak mewani roi the hun lo thleng ta a an ko thana chuan thleng than thewin thiang hlim tak le tuinai tak khan chon ei ho thin khani a vong ko nai ro chuan chu tianga ei sang reng om lo chuan roi the dik tak chu the in chang el na pha duai maya chuan chaw an han chung vum thur maya alaya sa chi sang chum phol nuai chuan han chung le tlora tuma in ten lein en sang om lo chuan apui noin an the ho mup maya ma zo chuan hlim bomati in mu nom thlir tham hialin a hria nakin dewa chuan zana an tlai warna te chung kwa khan lui khathian lo kil bial ve tham chu wa mu a an ma ni lui atanga in sonin an kianga chana vakil ve ta a nau pang ho chuan ma zawana vakil pui ve chu an lain ti thein an lo phur ve em maya mi dai nan thalawang ti hlau niom tak hian an hoi deuh wa hloma mi then khat te chuan ma zawan chu mi hluya kil ve chu makti takin an lo mel hrek loma then khat phun ri te chu a ria ya chu ti lai chuan ma zo chuan a ril ru chung ril tak chuan lalpa heng nau pang te hian an bula kom ve po an hlim pha ni a heng te hi eng dang wang ni lawin nang ke mai om wang ani hetiang roi the ho hian tu ma thlei bi ka nei lawa lali soin pek na volunteer te lul em hetianga heng nau pang zinga ka om ve mai hi midang te hian maktiam in thlir ani chuan wanlal fa pa meu in pek na mite berte million berte tan po dang chu ngai lo thlei bik nei lawa in pek na kha alo wa han mak em mi sang ten roi an the ho ang hian van roi ro pui mitin kil thei chu ron choi niam to si a
heng mi te nen hian nang ma zara u nau kan ni ati mol mola a hun mana pianga chuan a thar zelin limna a char chuak zela alom tol tola alo kal lawang ti a hlau rum ta hial zo kani Christmas lim takan man chung chuan a pui chu lim ve viau ma sela aril rungai to na muk le veng thina chu ti chung chuan Christmas so mang liam ve ta a ma zo po Christmas ten man zo chuan an kholama ho turin hain bot sai zui ve ta a hon don jana chuan an leng khom bang chuan a pui chu thla ho a pui chung te chun lo re thiap to a thingpui lumin an ti dun malmala ma zo chuan kanina po choi ei ve du silawa hei ke jong karon kal dek ka karon ei mak mai khania karin aidain chome siami lo thiam le ngal tugin jing chu ka pur tak ani o ti a pui chan deu kher che a enge nangni te chu inina kala za thla ke malo mai tu la heti jong mai hi kan nia kan din mun a taka a za thla kani halo ti maya ma zo chuan a pui ril rufia tum deuh ran chung chuan thudanga vor kai ta a kan thudanga lai chuan a pui te hi nei don tai la enge vedan tina zo ta a chu thu shet meu chuan a pui chu vi shok ang ni ber hi na in thria a du lo ni to ma na ka laya riluna angalan chu tlom thla ka ti tlata wang chuan inga ma ngai lo ang takalang ina in thunun thuaya phur mel tak chuan tha ka ti nei la inga nge min zo du kher in soi felvek to ni lom ni lo ti ta zo ka ma zo chuan a pui en reng pa chuan ka soidot ngam si lawa min lo thril sak don em ni ang nak tu ka ho dai me don sia nei ka du thui lo thril me don em ni ang lo ti le a pui chuan ma zo mel po en ngam lo chuan a mai mi ching sara inei du tak ang mo alo ti ngota ma zo chuan enge ngai dan nei do ni la min du puyang em ti ne lo zot le thuta a pui chuan jam du bi khau lo chuan i du pho chuan ka du pui che phur mel fashan chuan alo ti thuaya ma zo chuan a pui ril ro hre chiang ta ni nei thri a en wang nu chuan e khai January ta kamin ta hrep chia a pui ingai om don hle mai ka hong to mai nge ani lo le te chu nangmani lo hril mai don ni o thian tha te hlut na chuilan chuati samaniang chu tiro tho wai pa chuan ati a pui chuan ingai om don khop mai I thumin cha chu lo hril ngei ka tum don nia tin in then ta a pui chu mut po mu hil thelo chana le tapa a chang le tho ka han la papa te le ma zo in ne cho phal lo a phal hau lo ma se thian tha te hlut na chuilan chuati samaniang chu tiro ti ri chu arel ro ron thar le zora ma zo chuan adu lo ani ngat chuan a chunga lo that to thin na te alom ve zelan tir ve nan thiana alaman ve du chung chu thian tha a chuan lom takin ain hlan ve mai tu nei nain thria ke mang bok hian tuna hian te le ma zo hin thren sela chuan te hi arel ro na ve ngei don si ke point throm ka tiang hi te hian a tur ve tur ani lo ke chuan ka tur chuak trep to lom thian thamin lapom du tu ma zo tan chuan ka tangkai ve ngei tur ani ti in ai ngai to le sawa atu ka chuan ma zo chu ho ta kongklon chuan a Christmas mandan bo rok chu chui kir ve nawa a puin te nei tura du sak zia te chu ngai to in engtin tak te hena chuan a puin lo soyang mo ti te chuan ai ngai to nawa Hong Kong chu thuia ti nge to e ti lu tuk ti po a hre thiam bik lo a bulami te ta na hre thiam pha khau lo chuan angai to na chu a kom tui le ni a pui chuan ma zo thu cha chu soyan tum zo thin tak na te lom na chuan a lom pui zo don lo ti in hriat chen emo wang chuan tot ru cheu chung chuan a soi lo le tange nge thina kum thar se thingphur ni lo thlenga a pui te chen dun po thingphur turin chuak dun ve taral rala mun pakhata anan tong trai te nu chuan thing an fom ve ta kum hlui lama ramkang tuma hreng lo lama an lu dun hlau maya thingrau thatak lo om nuala an phur khop chuan fom nga thuaya an phur te an han thon fel nu chuan a pui chuan ma zo thu cha chu soi ngia lan tum le thina atopa chuan te jok chuan ma zo chu ron soi chuak ta enge hantite antileria a pui chuan nui deuh arar pa chuan enge alo ti te chuan englowania mana ma zo ka hriat thiam lo thu ka soi kha ala pa ngai reng alo ti a pui chuan engti zongin mo la pa ngai renga ala du viau che ni mo alo ti thuaya te chuan o ti lema ka hriat thiam thei lo hetiang khopian kanin kom jing venia engma hi soi lo reng ati ta
soi ngam na turin ni omlo niang chu ilo in lakoi tlat pe ka niang chu ati chuan a teu lo lutuk min du tak tak lo niang chu du ni se soina hun thanga tol tu a soi du lo reng reng a chang hi chuan a soi do ne mo ka ti thina a kha mel ve thin lutuka ma se thu dang hi soi le dai zela a boi thlak ka ti om dan po ka thiam lo a chang hi chuan min du ve veu ni hian ka hria a chang le enga ma min ngai le buk si lo ati a za che niang chu ati chuan an du na te zong mi pa hian zan thelo top a pa lo zo nge ni po ka thelo ya a han ti chu em chu ni love a pa khopang ani point mei chia chuan zan thelo ti na lo be se ve dai jok che po ni theya nang po nu lo ti ve dai mai tur che sin chu ba ka hei kum po la vei em lawa i ngak le lu tu ka ni chu tianga ti vut vut ten at lo zo ka nga sin eng po ni se ti vut vut ai chuan zoi monga soi fel hi thangai ati ani viau mai ma se ke chu rei ka ti to mu ma lo deuh hi chu ni nom ve riau lom tak tak ate te i thil soi chu ko lo top mai engma in la soi lawang hian in soya min thil thadu lo ni kha ke te chu i du le min thil lo la thuruk thil tlak po ka ni hlei nem a pui chuan han ti veng yel thin che hian dot ka soi lo ka ti tak tak lom engma soi ngai lo a che zia lan tir ni mai lom tong ngai lo chi in chai ve po ni mai theya a pui chen lo ti le shama a che ji chuan lan tir lek lek thin lo ma se katana han bo zui tur hen engma ti ngai lo a fel em ringot mai ni a han ti le i thu soi chu tak tak ani chuan lungai su hei i pi ka ma lom kanin sang phek dewanga in rem thuai mai dona lom a han ti chu tianga in rem ka be sei po ni chuang lo a pui min nui zat kher su ka zak ve tho nia zak chung chung in ka ril ru ka soi ve mai nia a han ti ka hre thiam lu tu ka lom lungai su ka tia khanin ngat mai ro ai zoli thlen ve le choni du thu sam